Ole, katsene la kalo lom le vekatse u. Tuntruma chuanin kum sang ni som pasaria ti chua 6 below ti kan thlir ho le don ani. He movie hi atak taka thil thleng ania. Mi pakhat vurama atan na chanchin ni in thina roma ta chan chu ani dan chanchin ani. A movie intan na chuan professional hockey player Eric Lemarque chuan a chanchin ron suin Draxlama atlan na sajiate chuta tanga chuak le tur chuan thina chawin a chan chu thei thu te chu aron soya February ni ruk sang ni pali ania classico volai ni in vur te chu atana sahle a Eric po chu kebin chunga omin chumi jing ni chuak mutur chuan a khuma tang ron tho chuak ta chema tuk chuan tur te chu siam molin chumi pa chuan radio angai thla a radio a chuan thlipuina satak ate tur thuan ron puanga ma se Eric chuan alo uk sakte chiam lo chutia a ve keu lai chuan a hun kal to te chu a hre chuak zut zuta ta chuan rui chunga motor khalwanga manani lai te chu mulet le a heta kan mu chu tak chu ni sari nuwa Eric chu court ma a adina ngai ti chu ani chu wang chuan anu chu alaka thin urin alom lo hle buka angai tuan atanga arun let le nu chuan Eric chu adam doi chak na alakal san thei tak lova chu wang chuan adam doi da thatna lampanin awa phor chuak le a kai chem chu tum le ta a po na chon boruak thiang hlim te chu wa hi pin chumi nuwa ke bin lama alet le a chumi nia alo tum lok vur tol tum chuan a in siam ta ngala a thuam te chu in bel molin a vur tol na man ruwa te alak nuwa cher chuan a kebin kong khar chu a kalta a lo rui khumbuang lo khan in siam se chu atlai lo nge yang ma se amon lo ta vur tol na hmuna kal tur bas chu anang man talova lung oi lo taka ke a kal mai atum lai chuan motor pakhat hi a zona aron ding ta a motora chuan sara lo omin chunu chu vur tol lama petrol officer lo ni hlau mai motora chuang turin Eric chu aron som ta a chu vele Eric chu motor hnunga lon kai thuain a chuang ve ta wanga tlang omna lam chu pan zelin atopa vur tol na hmun po chuan thleng ta a an thlen hnu chuan Eric chuan sara chu lom thu shil molin vur tol tur chuan a kalsan ta a tlang sang lampan chuan in khai chho meka chumi pa chuan a chitlum te chu kai to min beile mek boka atlang chi pathen chuan Eric chu tol chanin ne po ne so kop mai vurlal fa pa emoti mai tur chuan an hantleng zia ya vur tol chu nuam ti hle in ma se Eric hian a hriat mi lo chu van lam boruak lo in thak mek chu ani radio angai thak liam pot manatel don te po ni ma na le nakina chuan ati thin thalo te akal san thei na hun man mek thu phone kal tlangin anu chu a thil tabuka sin tot lia chuan sara te an lo lang ve thunga report atang chuan thlipui na tak atle tur thu chu an lo sheve buka chu vele sara chuan muang chan hun ani lo ti hria in tlang lampanga staff te chu ava be pop ngala chutlai hmuna vur tol na hun khar ngal tur chuan ava shil ngala ni Eric lampang lo lang le in khom dan ron in thak chu alo ngai poi mo vak lo ni turani khuate chu dur khuk to ma se avur tol lai chu ala chun som renga ma se amalam huna aton tu rap thak tak chu Eric hian ngai tu thiam pa ho lo vura chun latleng rengin among lama thlen nu chuan avur tar mit chu an hlipa let le zai te chu relin ma se kong chin hriat har ta hle thli alo tam to bok nen atol na thla te chu alo chem re vek maya akal na hnu chui let le chu ati har pha le chumi hnuwa a phone te chu en fatin midang biak po tumma se signal reng chu alo omlova amang ang chan ve ta ma se hi chu a boina in chan da tur chawalani tuna chu na bauti po a hrithiam ve ta a chu wang chuan tom him na tur te chu zong ngal fatin thing buk noya chuan atom ve ta roya
khuate chu athim to a vote lama pan tul box se amang ang to hle ani inti lumnan mei chem te chu an tuma an ol te chu phorin ma se chu thli thovuk vuk noya mei chem tum chu alo har ngang mai ti chon bei dong ti hriat taka thu in a hun kal to te chu angai tualet le a ano pan lai te hre chuakin apa in ho ki khel dana sirtir lai te chu a hre chuaka apa chon eng ang hun po tong se bei dong ngai reng lo tur chuan alo shil thin ani chu thu awang chuan chakna thar te ron nei le in mol top ai chuan malam pan sel chu tum le ta a ti chuan vura bok chuan tleng le ta in ma se chu ti atleng thlak na lama chuan a che sual ta hlo mai a thlang kham sang taka chuan atla thelani chumin nuwa kalna lam turbik po hre chuang lo chuan kong dik ni tura angai lama chuan a kal ve chota ake a hliam nat le wangin kalpo chu ati har sa hle ani chuti akal ve bek lai chuan chinghne nu pa nen chuan anin tok ta thut maya chinghia ho chuan erik chu lo ngur cherin erik po chuan ka thingei don ani hi tia ngei to in a hlau man hle a ma se erik chuan thi mai chu alo tumbik lo a huai sen na zong som khomin chinghne nu pa chu ti hlau tumin au khum ve ta chiama na athok ta hlau chinghia te po chu an kal son ve maya ma se atnu loka chinghne u chu thom te chu shele in chutlai mun atang chon in thiar filim vada tum ngala a hlat deuh nu chuan a board manga vur chu lai khuarin chuta chuan a mu ve ta a chuti amut lai chuan a nun hlui bok chu a mukir le zut chuta tuntuma ve thung chuan a tet laia anu le pa te in hau laia mulet le a kong khara tang chuan bi dekin anu le pa te chu an win hau na sa hle a anu chuan an fapa erik chu ano pan hun pa ngai takin mangse aduwa hoki ringota hun man chu alo du lova ma se apa ve thung chuan lo du lovin ama anga mi hlo chamani ve chu alo hlau thung ani atuk po alo in her chuak ta a erik chu ron tho chuakin resort omna lam chu athiam ang tok ka chuilet chu an tuma akalan nu ma te chu en fiat tumin ma se engte fak ma a mu chua pha lo chu chuan a thin te chu ti urzual tulin vura chuan i bo mi mol pa ti te chu a ziak ta ringota chumi nuwa pan turbik po shelo chuan vura bok chuan tleng le in nu ma engma a mu chua pha chuang lova athil nei chun chu kha achithlum kai vet thei chi kha niya ti chuan athil chu phorin adan pa ngai te boka kai le chi chu antuma ma se chu ti lai chuan an hnuai tu ya chuan atlata thut mai adin na chu alo pan hle hi alo niya chuti atlak lai po chuan achithlum te bok chu ngai tu in theilo chuan ala pan changa ala fel thei ta mo tia pon lama chun har satakin ain hai chuak le thei ta shama chaw taka wak chokin adin hun po chuan zual lama pan ve sel boka lungpui chu mul hlawin chumi ngeng chuan a chol hadam ta wanga ataksa avo ema wang chuan ni ko shelovin ompha lekani athom na hu wanga ataksa lumna atlak niam to em wang chuan hypothermia kan ti te chu anei man leka chu wang chuan athom no te chu hlipin ta chuan a kena po khan zualama lo pan to hle ti po ngala she omala ti bere ro chu khovot ni in ataksa te chu ala khur lok mai chu tiang chu adin munalo ni taka chuan ana te alo zia theinan achithlum te chu hanrui le zeu chu a hantum u ka mase tiang huna chuan harfi ma a oma thazok ti shethiamin athil nei chun po chu apai bota veka chumin nuwa a jacketa thermometer chu lo langin ta chon khovo zong chu -20 degrees Celsius ani ti kan hu thei ani zan po chu lo in her chuak le ta a erik po chu khati chung zong khan thom no halloween alo char ani ti chon ron tho chuakin ho na kong zon mu vat chu atum le ta a thom no te a charmol mol lai chuan ral khata tanga eng lo lang chu amuta a chu resort lama tanga light lo eng ani a mu rol chuan erik po alom khop mai a chan chu resort lama let le na lam hoi zong a hriat to wang ani
chumi zan vek chuan erik chu englam en reng pa chuan amua ti chuan a hnu loka amu hil zui ve ngal maya atuk polo in her chuakin erik po chu kal chhun zom le tur chuan a in siam ngal mol mola a in siam zuwa resort lampan chuan a chuak ta ngala ma se ni ni lai maya bo to awang chuan a taksa te chu chak to lo hle in aka atang chuan thi sen te chu a chak chuak boka chumi hnuwa tluin a chau to em awang chuan chutlai hmuna chuan atu kalowin her chuak ma chu chichang peilovin amuta reng maya ni abaw atangin nili lai maya lo liam ta a erik po chu adan ngai te bokin zingaron har le a ataksa anin en kwal chuan a ke hliam chu khovotin metin amuza nen chuan aloin charti chu amuta a erik chuan man mo taka amuza apo thlak vatangai ti chu a hrethiama chumi hnuwa amuza chu apot thlata pop mai aloin char nge to em awang chuan avun nen chuan a hik lok maya erik po chuan na ti hle chumi hnuwa akal thuaya ngai ti hrethiamin akenat ang chuan anin nam ka nga akal le chanta a ma se ahma zana eng lo lan na nia a hriat awa thlen chuan in hmu tur pakhat te ma alo hau lo thil zia chu erik chu a chau luat wangin thil ni lo pui a hmu ani thil zia an hriat chian chuan erik po athin urngang mai thinrim ti hriat tak chuan a board te chu an vovak vaka ni te po chu in herliam ve zelin zan po alo in her chuak le ta a erik chuan tom himna tur lampanin thingbuk nuai bok chu a bel alo ngai le ta a ta chuan signal alo to mialin ti thua a phone te chu an en le china ma se be sei tur chu chaw rau hle nakina chuan anu lo lang ve le in a fapa chu biak po alo tuma anu chuan damdoi kalsana tumna konga a hun man dana chuan telve alo chak le thu soin thu chu a fapata na lo hnut chi a chumi pa chuan erik ne na an hun man dun te chu chuakin do taka afapa apom lai te chu amitla zud sutani erik po abo atangin ninga na anita a ataksa po chu a chaw to hle a cholpa chuan a ke hliam te chu enin zualama pan to hle ti po a mutheya chumi hnuwa amoza in chara hi bang te chu hik le in erik chuan na atirem rem hle a hi zo hnu chuan a ke hliam chu en wangin ninga chung engma ei to lo chu aril tram to ngang aniang a ke hliam khal in hik amoza a bette chu engma po ngai to lo chuan a ei taringota chutia a ei lai chuan a hun liam to chu a mukir le ta a ta chuan anu basement a chen lai vel te chu a hmuwa hockey player ani na atanga aban to awang chuan na tho tur po anei to lova asum zong chu drugs ti na khoral vek to bok ani ti chuan thinrim takin bungrua te chu aswa samfak maya thom chu anu pon lo hria in huai lam apan ngal fata ta chuan afapa chu puya du tak set thu hrilin ma se erike ro chu na thinlung kong khara lo khar tlat thung angai to na atanga aron harle hnu chuan erik chuan man ro pakhat radio signal lo man theina chu a phorta a tu emot talin chumikal tlanga a omna anron hriat theina na ati ani abaw atangin ni rukna anita a erik anu po chuan erik chu lo ngai tu hle in court anei huna alan tak lo awang chuan angai a thachia tolova chumi hnuwa erika thiente chu bengalin tatang chuan erika kebin omna address chu a hre theita a ti chuan chutlai hmuna ama Ngei kal chu atum ve ta a lelama erik po lo lang vele in niruknia chuan thlipui chu aron tle ta chiam maya mang ang taka omin a radio signal man ruwa po chuan eng signal ma chu alo man chuang lova du thlan tur dang nei to lo chu chaw tak chungin chu thlipui kara chuan ke a pen chu alo ngai le ta a nisari alo liam le ta a erika nu po chuan kebin chu aron thleng ve ta hlol mai kebin chu nga chuan lut ngal fatin ei tur te chu alo khal nuai to maya hun engemaw ti chung erik chuan hitaro on to lo ti po a hrethiam ve ngala erik chu hun engemaw ti chung kebina a om to lo ti po a hrethiam ngal bok chu vele man mo taka chuak ngalin
petrol office lam chu apan ding ngala ta chuan sara po kha lo omin sara hne na chuan afapa abo ani arin thu ashilta a chumi hnuwa athalak te chu hmu tirin sara po chuan ma a ami phur pa ti po alo hrengal thuaya ti chuan muang chang lovin chan chua na tran tur chuan an in siam ngal sok soka po na chuakin bozon na tran tur chuan helicopter manga chua chu an tumta a ti chuan helicopter manga thlok zelin chutlai mun chu an en pa zel boka chutlai tlang khoilai emoa chuan erik chu atha hrui zong zong som komin athei ang chuan malamalo pan ve bek beka radio signal zon mu te chu alo la tum ngar ngarani chuti a buai ve lai tak chuan helicopter lo thlok thom chu a hret atlat mai chu vele a thom hriat na lama chuan a thei ang to ka chakin akal ngal fata akal pa chuan a au pa reng bok chaw tak chung chuan theile theilovin thingbuk tlem na hmun sol deuh lai te chu an vak thleng ang chok choka mase abe seina chu atham ral le ta sarate helicopter chuan mulovin an thlok liam ta a erik po chuan helicopter thlok liam tur chu ui tak chugin alo thir liam ve bok ani mi bozong tura helicopter a chuak te chu kutrua ken an ho le a erik po chu beidong to hle in leya chuan a muhnok maya chuti lai chuan anu te chu a hre chuak rum ruma anu chuan angol veina chu beidong lova beile sham turin alo shil thina anu chu omvengat pheise chu a beidon a phaldon reng lo ti po a hre thiam ngal pokani station lampo chu lo langin erik anu chuan chutlai hmuna zan hun man mai chu alo tum ve boka nakina chuan sara chuan ron pan hnaya puan sim tur te chu ron pek nuwa tuna tan chuan chan chuan hna an du tok ri phot angai thu aron shila a chan chu tlai taka chuan thlipui tle thut a chena wangin an tan po a him lo thu alo shil ani chuwang chuan erika nu chu lung che hle in an ril ruha na le lung ngai na te chu anin hnem tona sara po chuan erika nu chu alo khongai hle ani chuta tang chuan sara pon erik zon mu ngei du na lian tak aput pha ta a erik lo langin abo atang niriat zet mai alo liam ta a tram chola om lo nan ama sa ngei chu alo eile taboka chumi pa chuan radio signal zon mu chu ala thul pha chung lo lelama station lam lo langin sara chu atho pui de chuan chan chuan na kal pui le chu thil om se nei lo mai ani thu te an lo shila hetiang khovot le mun cheng chen noya chuan nili vel ba ka dam ko chuwa thei lo thu an lo shil bokani sara po chuan an thu soi om zia chu lo hre thiamin erikan va hmu ani poin nungdama anin hmu chu alo ring bik chia to lo ani erik po lo lang let le in atopa signal chu a hmu thei ta hlo mai a khola tang chuan rescue team te tong thom chu a hre thei fei chawa ma se chu atan chuan beise na call chit en le na na tok le ti chuan signal thazo ko om ringin tlang sang lampan chu atum le ta a theilova tlanga chuan lon chowin abort te chu lon nan mangchang kai hle a ataksa chu chak to lo hle ma se aman mo atul ti a hria achan chu radio battery chuan reya dei to don lo ani rei ngialan bei nuwa mun sang lam chu pan thei ta a signal po chu thazokin tong po chu alo fia zok ngeya ma se ding tur pon thrui reng chu nei to lo chuata chuan tlungal topin ni ko shelo chuan omzui ngal teu hle a om mani vai chuan ataksa in chakna alo nei to lo bok nen a har chuak zo to lowang te chu thil hlo om takani chutia om lai chuan radio atang chuan tong thom te chu hriat bel zelin aron har le ta dewa inti chak sham te chu tum le in chuti lai chuan anun hlui te chu mukir zuta ta chuan a hockey player puin erik chu star alani thei thu le mahun eng tak anei thu lo shila ma se erik chuan a mahun eng tak chu drugs le nung chang thalo awangin alo hlo pha vekani an hockey coach nen anin hau thin rim lai te chu mubokin erik chuan ti manga khel tur chuan alian ma ni in in shachina thil dang te chu mukir zelin apa in a kalsam lai te chu mule a
chu wang chuan pa anga mi hlo cha mai ni lo tura in ti pau khawin mani nun ti chetu mai ni lova siam thatu alani theinan chuan aril ru po aron ti chak thar le ta a atha zong zong te me mai som khomin tlang chip lam chu apan ta zela ti chuan a topa chuan a thleng thei ta a tuna chuan che sun tur pon chakna reng nei to lo chutlai hmuna chuan mu rengin a radio an en chuan battery 2% chi alo bang to a ti chuan a battery nei chun chu anu hne na thu thon na na man tum ta a le lama lo ngai thatu an omlo po chu ngai poimo lovin ati tur chu ati Hmiah mai ani a thu thona chuan anu chu a hmangai tak zet thua shila a soi nu rei lo te a ni kho shilovin omzui ta ngal ani nakina chuan station lampang lo langin petrol officer te chuan khoilai tlang emobera tanga signal an don thu an hreta a sara po chuan lo mu ve vat chople chilin erik ani ngei chu aring ngala khumong lovin signal omna lampan chuan helicopterin an thlok chuak ta ngala signal an hmuna lam chu pan zelin karlova sara chuan tang chi pa erik lo mureng chu mu fu ta hlo mai azona chuan wai thanga len erik chu hun taka an chan man ta hlo ani ti chuan an mun lama chuan man mo takin an tholet puile ngal wanga station po chu an thleng le ta a chu vele erikanu chu man mo takapo na ron tan chuak ngalin afapa chu aron kwa a nungdama a mule thei chu lom hle in amit tuite chu atla a ti chuan erik tanu fa po atopa anin mule thei ta ani a movie top na chuan erik alo langa athil to na wang khana ke chu tanalo ngai hiala ho ki tim ma a chuan thu lo soin foina thu thatak tak te chu alo shila ake hi chan ma se nun thar nei pha a ma aya nun nuam zok nein mi thazoka aron chua pha ani ole ka video clear tu zong te in zawai chunga kaloma video dot lea kanin mule cheu donia mangcha vek ule